Voina beginner department ten kan zirtur hi Zirlai som pasari na Isuan Baptisma at Chang ti ani. Baptisma in Chang to em. Baptisma chu ring tu te chin chia na ani a kan ko shana chuan no sen lain pastorin Baptisma min chan te china avangin Baptisma in chan lai po in shelo mai theya in nu le in pa te na tu in nge Baptisma chan tir che uti in zot donya. Isuan chu alo chang lian zela kumsom thum lai alo ni ta a chuti lai chuan an rama mi pakhat a hming Johana a oma Johana chuan Jordan luya mi te Baptisma a chantir china nikhat chu Johana hne na Baptisma changturin Isua alo kala pathian fapa ni ma se Johana chuan engti turin nge ilokal keima hi I baptis ka tul jok si alo ti a ma se Isua chuan min baptis shamro felna zong zong len chwa hi katan amoya ni ti in adila Johana chuan Jordan luya chuan Isua chu a baptis veta a Johanan Isua Baptisma a chantir lai tak chuan thilmak deuh mai alo thleng ta a van alo in honga vana tangin tharau thiang hlim thu ro angin alo chuka Isua lu chunga chuan aron futa a amakin ti em amakhle mai vana tangin pathian o in hei hi ka fapadu tak kalom em chu ani aron ti tamaya amak tiru pathian chuan afapa in Baptisma a changlai chu vana tangin alo thlir rengani keini ho po hi kan vain pathian fa te kan ni a Baptisma kan chanlai hian pathianin min murengani thuvon mathaya bungthum chang som pasari hei hi ka fapadu tak kalom em chu ani